man lai hian thingtlang khote takte pakhata lo nei tu re thei tak hi a oma in chia le tlabal to taka anupui le afate nen an chenga an fate jinga anau pang ber chu meichia ni in a ming chu rai ani rai hi a mel thale a mel that ang bokin a fingin angil nei em bokani jingtin an sabeng tung nei chun chu ram hnoya hruain atlat tir cha sawa le pangpar te chu nilenga la saksakin ni alo tlaka khwa athim dona asabeng tung nen chuan aning kai hole nak thina achung te thu a oi em anu le pa a unaw dang te chenin a theina apianga apui che ani tlai khat chu ra in anu rong a bol pui mal lai chuan an kong khar chu tu emoni hian aron kik dot tota lo nei tu pa chu thauwatin kan chhona nge ati a kong khar an hong chu a be sei lo devin savom lian tak hi alo ding lo a lo nei tu pa chu lavin a khur nga zoi mai ani savom chu ron tong chhuakin kapu min hlau su katina don lo che ati a an pa in chunga aron lu har to ema wangin ra inu chuan avin du tak tunge ni a ngatinge kong khara khan idin reng aron ti a lo nei tu pa chuan anu pui fanau te chu ti thlabar adu lo awangin ozang khai tak hian eng ni love pona hian kan chhuak lo kange ti in kong khar chu a khara pona savom nen chuan aning komta a savom ne na chuan du ineem ni enge imamo sa pek tur che kan nei lo isha tangin lo nei tu ri thei tak kani hi ati a savom chuan lo changin tlang lian pui thut muna lal in ro pui taka ka chenga keima maya ka om awangin ka khwa a har thei hle a in chen na bula ram hnoya hian karon kal thina in fanu in sawa le pangparte azai sak fau ti ka sha a ola chu vantir kau o ang maya moi le nal ani kum khat chung ni tin ifanu hian min zai sak thei chuan lo man thatak ka pinge nge yanga nangni po ri thei takin in om to lawang ifanu chu adu zonga piang ka ti sak bokang ifanu chu ka hne na rung kaltir irem ti em ati a lo nei tu pa chuan engtin nge ka fanu duat lai hi savom hne na ka kaltir theyang i ei zo vek lawang ti tunge soi thei ati a savom chuan i mule sha tangin savom pa ngai ka nilawa i fanu chu thataka enkolin hlim takin ka omti rang ati a chutiana sataka angen awang chuan lo nei tu pa chuan savom chu enin anhe na chuan ama kan zot masa photange reilo te min lo ngak lok ta che ti in chunga alu sana achung te bula chuan thil omdan an soi fia thuaka an ni pon mak an lo ti hle ani ra inu chuan kan fanu hi savom bula ka omtir thei lawang ati a ra I chuan ma se kanu lom an tam tham tak min pe ka tiama poisa kan mamo em hi sabeng tung tle ma zong kan label angaya kanin chungte hian siam that an mamo ngoya kan zawai ta tur phekhok le kor tharte eile intur nyang nar takin kan nei theido na sin alo ti a anu chuan I kal dai te chuan kan hne na tangin hlataka I omdo na sin ati a ra I chuan kanu kum khat chawania karon hole fatto na lom alo ti le a ra I pa lo nei tu pa chuan anu pui chu enin shillong na kha ila sherengem anti zawa anu pui chuan alu lo thingin hei chu ani theilawang alo ti a an fanu chuan shillong na chungchang engma al shat ve lo awangin anu chu an zot thwaya kanu eng shillok na mo inwa soi ngai lo ve ati a anu chuan zol nei pakhat hian kumsom periat itlin huna lalnu ni turin jinkong hau tak tak I zo tan don ti asoya karma sa khan kumsom periat itling to le ngala kan chunga thil thleng hi makfeu ma se he savom le shillok na hian inzom na ane karing love savom le na ikal chu karem ti theilo ti in afanu chu kalbautir a she hle a rei tak an soi ho nuwa chuan pa ber chuan
heram sa hi lo tak tak se chu min bein min e zo vek to ang atia ra ipon apa thu soi chu lo tui ni in kapa soi hi adigani kakal nge yangai ani ti in anun phal lo ma se kallui atum ta a savom chuan ra I chu anunga chuanga net taka inwan turin atia ti chuan chak taka tlanin tlang lian pui thut hmuna lal in ro pui tak chu reilote an thleng thwaya lal in an thlen chuan savom chuan nula hei hi kum kha chunga ta na I in turani a mamo inei chuan he silver dar hi tirila idu apiang ti sakini ang atia ra I chu silver dar ti takte ape a soichun zom le in idu apiang he lal ina hian iti theya ma se nitlak nuwa pangpar huana son chua khau suang che atia savom chu arin ai ta ya afela wangin ra I chu alom hle a savom ne na chuan kalome ithil soi chu shat reng kalo tumange atia savom chuan chu eina pindan mam taka shwai lutin ei tur tui tak tak apele a ra I chuan tui ti takin a eya zin kong thui tak an zo awangin a chaw em ema mutha chol amamo ani ti asya a ti chuan a silver dar chu an thing ri a chu vele khumdup nuam em ema alo om renga khum chu rang ka chakle silver veka cheini in rizai lum nuam tak a om bokani atuk zing alo thlen chuan ra I chuan savom chu azai sakta a la moi tak tak asa a hetiang hian ni tin savom chu azai sak ze a nile nga hlim taka in komin an nui bok bok thina ma se ni atlak vele savom chu bauda in akal na tur asoi ngai reng reng lo zan khat chu ra I chu amu hil thei hau lava lal in chunga chuan atei kwal rak raka chuti lai tak chuan rimoi ashat to zong zonga moi ber chu ashatatlat mai rimoi ring na lama chuan kalin rei lote a pangpar huana mi pakhat violin lo tumlai hi awa muta a tunge ani ashat mai lo awangin lal in atanga chwa chu adu hle a ma se savom khan nitlak nu a pangpar huana kal aphal miaw lo awangin adin na ngaya ding rengin rimoi chu angai thla a reilote a apindan lama akir le ta ani hetiang hian thlatam tak chung zan tin rimoi chu angai thlazia thina zing lama savom azai saka zan lama pangpar huana rimoi angai thavele a ahlimin nuam ati em ani hunte chu akal ve zela ra ipon akal santak achung te chu angain nu le pate thlazar nuaya achak hle a ahlim lovin ani telin achung te angai na chu azwal tel telani tu khat chu savom tan azai le ta a azai zo chuan savom chuan hlasak tur I thlang thiam nu tuk ma se ni dang ain ihlim lovin ka shetlat engin nge iril ru ti buai thil diklo a omta emni ti in alo zo ta ra I chuan ka chungte ka ngai to emani thlatam tak ka muto lova ka ngai hlum tak setani atia savom chuan idu phot chuan I chungte tlo turin ka shwayang che ma se helai muna ithil mule shat te hi isoi turani lo chu chu min tiam theyem atia ra I chuan hlim tak hian engma ka soi lovang ti ka intiame atia ti chuan savom chuan achunga achuan tir le a chaktaka tlanin reilote a an tumram chu an thleng thwaya in an thlen chuan maktak main ra ite in chu in chha le tlabal tak ni to lavin in lian le ro pui tak alo ni to zoka re theina rim reng reng anam to lavani lo nei tu paten an fanu an han mule chu an lom hle a lim takin anin kwa chuk chuka ra ipa chuan savom ne na chuan pu savom idam tha em kan fanu thataka ilo en kolawangin kan lom lutuke ti in savom chu lom thu an rila savom chuan kadam tha e naktuk zinga karon shwai le ang ti in chu achwa sana rei tak in muto lawan ni awangin ra ite chung kwa chu an richel chu la thiltam tak an lo zota savom chen na anom le nom lo te chu an lo zot seka
ra i pon cho a e thaman meu lavani ra inu chuan ka fanu chaukalama min ron puilok ta che ati a fanu chu chauka a hruai sang ta chuta chuan du tak engkim a thavekem savum khan a enkol tha chimo ati ra i chuan anu chu lo changin kanu engkim a thaveke ati chuta rimoi maktak a hriat te chu ngai twa chuak thutin in ngai twa chiang ma sa hau lavin anu hne na chuan a thil hriat zong zong a hrilfai ta veka savom hne na a intiam na te kha a hreto reng reng lo anu chuan lo ngai thla in ra i hne na chuan ole savom chen na a ilet le huna pangpar huana bi rula rimoi tumtupa mel chu i humai to na lom ati chuta ra i chuan kanu savom khan khothim hnu pangpar huana kal aphal lavasin alo ti anu chuan ama zai sak tura roi ini athupek zong zong i oi tur ti na ani chuang lo chu wangin ka soi ang chuan tinge nge yang che ati afanu chuan rimoi tumtupa mel mu che ati hle ani atu ka lo thlen chuan savom pon ra i chu aron hruai kir le an hun man dan pa ngain ra i chuan a zai sak le zana lo thlen chuan chaw hle ma se rimoi ri khun chu anga kara pangpar huana kalin abiruta ani jingkhwa avar tan ek to tia chuan mi pakhat hi huana run kalin huana tuya chuan a hmai a phi ra in an en chuan mi pa a hmu to zong zonga mel tha alati ber a hmuta ani chuta in sum zo lovin tlangwal chu apan hnaya ifan mel tha tak em anti tlangwal chu phok taka mengin eng hian ataksa chu atwam hal veka savoma aron in thlak danglam le ngala ra i chu enin thinrim tak hian nangmo ngatinge ka thupek te izom lo ati ra i chuan poi a khoina satsia she hau lovin kati palani rimoi tumtupa mel kha mukka chaklu tuka min she thiam sham ro ti in ngai dam alo dila savom chuan lung ni lo zet hian thakhat chau tal lo ngak le ni la chu min chwa zalen don chin tuna chuan he doi hi asu thei to lo doi thiamin an chia min lo awangin savoma ka changa afanu chuan khovela tlangwal mel thaber nei se ati chu wangin afanu chu nupuya nei turin min ti kanei du tak si lawa chuan min doi ta kum khat chungin nula ka hmangai tak zong mu turin min ti ra nang nge hi ka hmangai chu ini asin ma se engkim iti chhevekani tuna chuan doi thiam chen na ka panna tulani ati ra I chuan poi ti tak hian keipon savom ini lai atang to khan ka ngai na to che alom kha an chia laka izalen theina turin ti thei ka nem ati savom chuan kong khat chawa ma se iti thei lawang ati ra I chuan min shilla ka tinge nge bokang alo ti le chuta savom chuan doi thiam nu elora I chen na lal in chu ni sari le zan sari ral ma nge in I thleng man turani chu kong chunani ati ra I chuan zon ha zo bel tumin aka an ang zoawa ma se savom chu a in her vuta a chen na chwa sanin doi thiam chen na lampanin man mo takin akal dai ani doi thiam na chu shelo ma se ra I chuan beidon san mai atum hau lawa savom chen na atang chuan kal chhuakin a rin zon top maya ram noi pilril taka chuan ninga le zanga akal der to ramsa a hmu apiang te chu elora I lal in omna asot zela ma se tu man a omna an shelo ani rukni a chuan pitar pakhat thingkung lian tak noya lo thu hi a hmu pitar chuan ra I a hmu vele ra I elora I chena izongem ni lo ti chutia pitar ala hmu ngai reng reng lovin a hming le a thil zon lai a hria chu ra I chuan mak ti em pitar hne na chuan o ni elora I chena chu min thil thei angem ati pitar chuan a omna chu ka she hau lawa ma se mi pakhatin a shil thei ang che marthli chena avakalla elora I chena hmuna po a hruai thleng thei nge yang che ati
ra I chuan Peter chu lom thu shilin Martli chen na chu an zot le a. Peter chuan ka sakor hian a hruai thleng theiang che. Martli omna I thlen huna sakor benga hian in lama hong turin zoite in thrilla ka hnena arung kir le mayang ati a. Akuta chuan chabi doi chuakin ra I chu a pe a. A hnena chuan entignia emo chuan ilama mo ngei do na uluk takin en kolang che ati le a. Peter te chu an fai fuk ra ya. Chu vele an kianga chuan sakor lian le chakmel takhi aron in lara. Ra I chuan Peter chu lom thu shilin sakor chunga a chuang vata. Ti chuan Martli chen na lampanin an tlan ta ane. Rei tak an tlan hnu chuan an thleng ve ta a. Martli hnena chuan engkim a shil veka. Ti hian ra I hian ele ra I chen na zongin zan rukna a mang me ka ne. Martli chuan doi thiam chen na a chuan ka kal to nge ya ma se a hlalu tu ka ne alo ti a. Ra I chuan mang an mel tak hian khonga in kapu min pui sham te nak tu khian thlen ngei ka ngai ani ati a. Thli chuan ka chakna zong zong ka man angai do na ni chu zan in hian ka lo imbuat sayanga jing khwa avar vele kan chhuak ngal don nia chumi ma zong chu hadam takin lomu phot mai te ati a. Nula chu a khongai em awangin a thil du chu ti puitlin sak atumani. Ti chuan ra I chu Martli ina tui takin amu hil borbora. Atuk jing alo thlen chuan an pahni in elra I chen na lampan chuan an chuak dun ta a. Nilenga chak taka an thlo hnuwa zan thlai to taka doi thiam chen na chu an thleng ve shama. Martli chuan kan thleng ta e a chunga son ka lut ve theilawa nangma a ikal angai to ani. Tuna man mo takin kalro darkar tlem te chau a om to ania. Niriat na jing lam ani trep to e ti in ra I chu man mo turin an tura. Ra I chuan lom thu shil vat vatin lal in chunga chuan atlan lut ta a. Heti lai hian ra I lal ina aron tlan lut lai chu doi thiam elo ra I chuan alo mukia va. Asipay te chu savom lal fapa a lo changta chu tan in thwa saria khung turin ati a. Sipay te chuan athupek zomin an tingal thuai thuaya. Ra in elo ra I a mu chuan elo ra I chuan ilo thleng thei mo lal in chu iron thleng nge ya ma se lal fapa hnen ero ila thleng lo alo ti a. Ra in lal fapa omna an zo chuan elo ra I chuan tanina ka khung ani. Khovar ma a an hne ni thleng thei ani chuan doi chung chang kha kan soi thale don nia ati a. Ra I chuan tan in omna a shat lo wangin elo ra I chu tan in lama hruai turin ati a. Sipay te chu rang taka run kalin lal fapa an da na tan in thwa sari bula chuan an va hruai ta a. A chungan bi tak tak chuan lal fapa chu ama chavin ngui takin alo thu ani ti a hmu thuaya. Ra I chu hoi kwal zak sakin Peterin chabi a pek kha ala chhuaka. Tanin kalna chu amal malin a honga. A topa topa chuan lal fapa hnen a thleng ta. Lal fapa chuan makti te fa lau eng chung hian nangma mo eng tin nge I local thei chok alo ti a. Ra I chuan ni e I hnen karon thleng ta e tuna chuan doi te kha suit an ni to ang ati a. Ma se lal fapa chuan ai ala suit thei lo elo ra I hian raman na thalo tak ala ne nge yang alo ti a. A lau thon an nge in an zinga elo ra I chu aron in lar phuta. Ra I hnena chuan iti thale mai ma se kalal ina omin tan ina in ommeka ka chwa zalen cheu I ringami mon lutuk mai. Lal fapa hian ka fanu hi nupuya anei ngei turani ati tamaya. Lal fapa chuan ama a ilo soito angin ka mangayin ni sari le zan sari aral ma a ka hne na ron thlen chuan he an chia atang hian ka zalen turani. Baka kanupui tur chu keima nge hian ka thlang bokang nang ni lavin ti in elo ra I chu an koka. Soi chun zom le in ifanu hi ka manga ilawa kabula ahlim thei lawang ati le a. Elo ra I chuan mangai na a chutiang eng ma a om lo alo ti bura.
lel fapa chuan min zai sakse zai thiam ka ti zok zok nupuya ka neyang ifanu le ra I hi zai dun te se ati a doi thiam pon a fanu chu zai thiam ati ema wangin lorem ti ve thoya lel fapa chuan violin chu an ti rita a elora ifanu chuan zai rem an tum ngial pon a theitlat lo a zai thiam lavin anu ngei pon beng cheng ati hle ani ra I zai hun lo thleng ve le a violin remin moi takin a zai hlar hlara a lo ngai thatu te elora I tenu fa ngei pon rimoi le zai ri in pol moi lu tuk chu an lo ngai thadau tawani elora I chuan avan mak em ka fanu hi zai thiam takani a ma se ngati nge lel fapa nen hian an zai dun theitlat lo ati a fanu chuan a chan chu mo kanu kanin mangai tlat lo alom chu wangin kan thinlung le ngai twana po hmun khata alwang za theilo ra I le lel fapa hi an mangai ema wangin an thinlung po pakhat ang ani a inzom tlatani ati a anu ne na chuan an pahni hian in nei tir mai ro an chia ilo hi sut le ro ti in lel fapa le ra I te dan angin saka elorai chuan a fanu thu soi chu dik ati in rang takin doi chu an suta ti chuan an pahni chuan in tibavin tu man an mungai to lovani lel fapa chu an chia lakata alo zalen ve ta a an pahni chuan an lal in lama an kir le fata lim takin kumkhwa atan an om dun ta ani atop ta